Rawn phur rual tawh mai. E a chan se awm em? A bon mai mai. In la dam maw? Le le le, uaime na tang tur te thawk chhuak nghal chur chur tawh u le, hei kan inghak khawm a, kan la tlem hle mai a. Motor hman te ngai dawn a, hna sem sawm te ngai dawn a, hna tlang tur te thawk chhuak chur chur tawh tur reng a insawm e. Misual rual awm khawm ho te zingah hian. Ni ruk zirtawp ni. Ram tuk thla kum 2026 a ni a, vawiin hianin keini Ropui Branch yma te hi kan hma lawk March ni 19 leh ni 20 ah hianin Hnahthial Sub Headquarters yma inkhawmpui vawikhatna kan dawng dawn a, chumi atana kan inbuatsaihna hmasa ber mau leh thing tuai kan sa dawn a, field ah pandal kan sa dawn a ni. Tichuanin vawiinah hian a tlang hmasa ber kan nei dawn a, tuna rawn ding kha Pu Rc-a a ni a. Viewers leh subscriber zawng zawng te chibai ka rawn bu vek cheu a, Isua nen hun hman nuam vek u le. Aw an ni ho hi mau sat tur te rua nen an sat dawn a, tichuan an sahna tur hi Pihnem ram lamah an sat dawn a ni. Aw hei aw Pihnem ram lamah an sat dawn a ni. Aw he hmun thum hmun li velah kha insem darh dawn a nih hmel. Nge Sakepia sawi duh te awm em? Nge neitu aw tunge hming? Ha? Miss Chani ni hi. Eh, Miss Chani mo. Bi này tao mày tôi mì. Nó lâu. Nó lâu à? Nge. Eh. Thế là sui mà te pon oma ani hi thing thing lampang maw in lak dawn. Thing lama. Kawng tung a mi. Eh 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 hruai tu te thu thu. Keini chu lumum kan nia tiraw. Tichuan hei an hnung lam aw heng ho hi team dang a nia khu ah thing tungai sa tur te an nih hmel a. Aw tik. Aw mau sahna hmun tur chu hei kan thleng chiah a nuam dawn khawp mai hei helai mahnia Pu Zote ho ina dap vel an lo chikna mau an lo chikna hmun kha nia hei rua thlang lamah hian hei rua awm nghal a hei kan branch president zung mek a Lo chhuak tawh awm hle mai maw. Hetah hian kan senior advisor hei. Aw khilai khianin tleirawl tha za zek zawk ho hei an chuang a a rawn chhuk hreh awm hle mai maw hei motor chuan hi nuam an ti a ni. Hei heng lai velah hian kawng thlangah hian hei rua tam em em mai a chu put vak ang ngai dawn lo tia hawlh chhoh hawlh chhoh mai kha a ni dawn a hei e tlangval hminga te ho te e tha dawn e sat tan a het lamah te khi chhak lamah te sardar a ho in Aw lawn bawk a, keini lo hi khut lamah thing la ih kawng dungah an awm a ni, kawng dungah han ti la aw a ni deuh ber ang chu aw Bawihpuia te Zaute te ho umm zawi tawngin a rawn tel ve leh a hei umm a tha e a tha sin heng rua hi maw field ah pandal an sa dawn a nichina kan sawi tawh ang khanin Hnahthial sub headquarters Inkhawmpui hmasa ber kan branch hian kan dawng dawn a ni maw? Aaa hmuhnawm khawp mai hei. A ri chua a ri chua a chua mai a maw lo vat thawm a ni a thawmah chuan lo vat thawm a ni. Vawiin hi vawikhat kan hnatlanna a ni a, tihianin vawiin ah chuanin chak a han lang a, pandal sakna tur atana kan mamawh tur ang te aw tichuanin hnatlan vawihnihna ah chuanin pandal kan rel tan thei tawh turah kan inngai a, nuam lah viau ang Gabriela pa te hoin nuam an ti leh khawp ang. Hetah hian then chuan hei a thing tuai lampang te an sat bawk a heng te hi kan mamawh dawn viau a ni chuan hetah kawng chhakah hian sarlawma awm bawk a ni hi hei hahdam deuh kawng chhak atanga awlsam te a theh thlak mai theih han dap leh hram a hei. Tichuan hetlam hian Pu Mawia, Pu Tlangmawia awm bawk a, ni motor neitu hei a lo awm khawp mai vei nia hei motor hi a vei hei motor hi thaw nge thaw lo a tha mai hahdam deuh hlekin ani pawh hi taksa lam kumin chu kumin tila ni kum ral ta. Fit vak lo va hei na na hram deuh hlek chu thawk lei thei vak bik lo a ni. Zo zo duh thawk thei em? Thawk thei maw? A hei rin te te ho zo duh te ho an fel khawp mai. Eh va hriam awm hmak hmak ve a. Hei eh rei kan la lo ang hei kan ngah vat tur a in ngai ang. Khita lerah khian hming an zawh chho la a lerah khian an zawh chho la. A sei tha zuar zuar ve aw saw a hmawr chu sawt a saw zuar zuar mai a tha sin aw ruah ho hi maw. Hei ngah tawh khawp mai rua chu an tawk tep tawh maithei a ni. Trip khatah chuanin hei a inphur seng dawn lo tawp mai a, tichuan khi khilai khianin hei helai thing hianin mau ah ruak kih ho hi lo dal a, a han kit leh rih dawn a, aw pek a tla chhe rawh e eh a va thawk na lo ve rinaiin ri thla rum rum ang chu tih nak a laiin thawk na lo hle mai. Umm eh Saloma pawh a rawn sat thla hnem tawh hle mai ahe phum sawmriat tuna kan mau sah hi mau sah ila rawt sah hi rawt thing a nia a tha dawn khawp mai hei kan khut lamah khuan khu kawngah khuanin tichuan umm. An lo thian fai zel a, a hnawk te ngah tawh khawp mai. An chawl a tichuan a theih ang ang hi kan han lawt ang a kan haw pui tawh dawn a ni chu eng khanin vawi khatah chuanin kan inhawn vek thei nghal dawn lo va vawi hnih vawi thum te pawh ka la ngai mai thei a chuan chu saw lai khan vah chap kawng chung khang velah te khanin aw tlanpui phurh phurh awm dawn khawp mai a tichuan tuna kan sahna hi hei Pu Roba ram a ni a, an inphal takin hei a rama mi min han sah tir a, a chungah Pu Roba chungah lawmthu kan sawi a, tichuan helai kan awmna lai vel hi pi hnem hnai a ni a, nakum kum sani leh 27 velah chuan helang vel heng lai vel te hi an threh phei tawh tura ngai ta ila khua hnaih tial tial anga heng lai hi in hria maw Bawihpui pi hnem hnai a nih hi aw tuna an vah lai mek saw pi hnem hla. A nia, helai hi pi hnem, umm helai hi pi hnem uan. Aw, he feng vuk mai an sat hnem bawk a, aw an rawn la chai chho laih laih mai a, hming ho in khutah pui a, Rintea, Zautea, umm an la awm a niang khutah khuan. First trip an load mek a hei si ropui mai sia saw lai vah chap vel kha huphurh awm hle mai a a inchei viau mai thei a ni. Huphurh awm teng tawng khawp mai eu. Tha lutuk lo a ni maw? Mei nei duah duah a sa hi chu chem a tha vak lo tihna. Tha hlawm bawk sia. Vawi khat vawi hnih vel chuanin. Zo mai tur a inngai la. Chhung an rual viau a ni maw? Thlam neitu tur. Hei vawi hnih a zo lo maithei. Hei maw? Dap hi maw? Heng lai pawh hian vat dar tawh khawp mai hei dar tawh tak a ni saw aw heng lai hi hei kawng chak mai hi kawng chung mai hi helai hi ih vat chap kha a nia hei tihian kawng hi a rawn khuh a a hniam ang reng khawp mai a helai hianin rawn tlan tlang thei nge maw hei kan lo nghak a aw a rawn tlan zel thei nge maw hniam ang reng khawp mai a ih rawn hrut phei mai thei a ni hi eh a rawn hawlh sa nghal run mai a khi a buai thlak dawn aw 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 e e e e e e e e khai a hnuaiah khianin hnung a hnuaiah khianin an thu thap mai a eheu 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 a me duang chu eheu eheu. A hnuaiah khian a hrehawm ang chu hnung a thu ho khi. Aw aw e a rawn tlang ve zel e. Aw e e a pui rep rep ve hei. Yo e hei. Aw helai hian hei Gabriela pa te vah na lai kha a nia aw he a rawn tawn leh nasa mai hei a hnung ami deuh hi ka hmu chak e hei aw an phur nual tawh mai aw e a tan hre awm em saw A pui khawp mai. A hnunga chuang ho hi en ang aw. A bon mai mai. In la dam maw? A hnawk rem rem tawh sin a. Nah thel leh thing tang te. Aw. In hmeichhia kha paih fimkhur rawh. Aw hei thing aw thing sat ho an ni pawh rawn chhuak chiah a nih hi aw helai hi pi hnem peng kha a ni a aw an ni pawh rawn chhuak chho ve leh dawn chiah aw hrui kha hrui kha aw hrui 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 a ding reng aw eh bag lek bag lek chawi a ngai hrui kha. Aw a tha la rawh ti em aw aw tha e khan pian hawi a ni maw aw a tha e tum khat na umm. Umm pandal sakna tur field kan thleng chiah a eh a lum hle mai a mau phur ho chu mau sat ho chu hei an me awm khawp mai a invaw fai sap sap mai a bawn ve bawn ve bawk a ni. Tichuan hetah hian hei umm tik la ho an nia ni ho hi a tha thep thawp khawp mai hei tik thing an rawn hawn tha khawp mai hei. Chawhnu dar khat leh minute 18 a ni a tichuan mau sat leh thing la hi kan la kim chiah lova hei ah chhun chaw a haw hmasa ten kan fak kang a tichuan ka inchhawk dawn a ni ka in thlak dawn a ah thing la zai te an la awm bawk a engemaw zat an ni hian. Kan zuk phurh sak leng a tichuan mau hi vap lak len ngai dawn a, hei ti hianin chaw kan infak chhawk dawn tihna a nih chu. E tui dawn khawp mai a dal hi hei sangha tin telh leh telh loh a ni a sial rem rem khawp mai a hei tui dawn lutuk ringawt mai a ni. Sangha ṭin dal a sangha ṭin han thlak ngat hi chu e a aia tui vang tak a ni tawh nula Zorini. Nula Ramte leh nula Rini ei teuh ro aw. Tui khawp ang hei. Dal. Tui hmel khawp mai hei. Tram tawh bawk a dar khat pel tawh a. Dar khat a pel tawh hi chuanin a ngaihna hi a awm tawh lo thin a ni. E ei teuh ro. Dal te kha dawh nawn ula. Purun te kha thak leh thak lo te kha la tam a nia. Nge uai uai in hmeh tel dan la. A va han iang thlak thin ve. Awm lo e.